Tun tumah chuan Hawngzali Sawmli Dinthar lampang kha kan hawi leh lawk dawn a. Tichuan hemi an audio leak out a hi YouTube channel dangah te chuan kan lo hre viau tawh mai thei a, kan lo ngaithla viau tawh mai thei a. Eng pawh ni se reaction neih ve leh kan tum hrim hrim a. Tichuan hemi zawhah hianin Nagaland lama an hawng dah that an man kan en chho bawk ang a. Tichuan a tawp ber atan Lawngtlai District sia changkawna Methamphetamine an man kan en chho leh ang a. Tichuan Dinthar lampanga Hawng Zali Sawmli an message hi kan chhiar phawt ang. Ekhai, Hawng Zali Sawmli te hnena Dinthar yma leh Local Council hruaituten chhiatni fund leh yma member fee an pek let laia an titi thenkhat leak out an tih kha in lo ngaithla ve tawh em? a rawn ti a. Hemi sms hi WhatsApp atanga an inthawn ni turah ka ngai a. Engpawh ni se, audio hemi leak out a hi eng lam nge an hruaituten an sawi, an yma leh Local Council hruaituten eng thil nge an sawi tih kha kan ngaithla phawt ang. Khami ensan tih te kha chu an nungchang na zir te chuan nakin ah boruak a dai anga an la leh mai ang a. Kan ngaithla chiang them, kan hre them. Viewers ho khan in lo sawi dawn nia. An tawng hi a rual thup mai a, eh an thil sawi hi maw mi pakhat ina sawi a insawi chhuak lampang kha ni lem lo a, amaherawhchu vawikhat kan ngaithla leng a, kan reh ang. Khami ensan tih te kha chu an nungchang na zir te chuan nakin ah boruak a dai anga an la leh mai ang Hriat chu a har khawp mai a, engpawh ni se ka hriat dan kan sawi lawk ang a, tawng ka hriat pakhat kha chu kan vengah pawh titu khan awm a ni. Tun boruak sa hu lai hi reh ta sela nakinah tuman kan hre tawh dawn lo, an hre tawh dawn lo tih ang zawng khanin an rawn sawi a. Chumi hunah chuan khami chhiatni fan an pek kha lak let len tum nge khami kha ka hriat dan a ni a. Tichuan khami an titi luai luai kha ka khaikhawm thiam dan ber chuanin chhiatni fan an pek let leh yma membership fee an pek let a kha. Khami kha lak let leh vek an tum ni awm tak a ni a, khami an sawi ka hriat thiam dan chuan maw? Engtinge viewers ho khanin in hriat dan ka hre lem lo va. Chumi piah lamah chuan Dinthar Veng yma hruaitute leh an local council te khuanin a hum theihna tur zawng zawngah hum vek an tum ni awm tak a ni. Chu chu ka khaikhawm thiam dan ber a ni a, a chhan chu an yma hruaitute leh local council te titi hi a tak tak a nih chuan hemi audio hi a tak tak rawn leak out a nih chuanin Henry-a Hawngzali Sawmli hi an yma hruaitute leh an local council te hianin an theihna kawng kawngah hum an tum tihna kha a ang khawp mai a. Veng chhunga kan hruaitute an dik loh chuanin engtinge mipuite hi kan that thei ang? Veng chhung mipuite hian ruihhlo dohna kawngah hma kan sawn thei ang tih kha a kawk ta tlat mai ni. Tichuan khami kha kan duh tawk anga Nagaland-a an hawng dah that an man a, kan en leh zuai ang. Umm motor hnuai va nih duh hmel ve motor hnuai nih khi ah Eee khai a car hnuaiah maw. Eee. Khimi an man a hawng zat a khi a rawn sawi tlat lo a, ka hre mai lo kei pawhin. Eee. A phawrh chhuak mual mual mai maw? I chu a va turu ve. Aaa khai la phawrh chhuak char char mai a. Hmm la phawrh chhuak char char mai. Hmm. A awm ve nual mai a. Rin aia tam ang reng khawp mai. Hmm. Hmm, six a tia. Six atang khan kan chhiar chho ang. Sawm sawm pakhat 12 tih leh 13 14 18 20. Va tam reuh ve rinawin. An cover chin a chhiarah khanin 46 a rawn ti a. A vaiin 50 pali vel chu la bain ka hria la chuain ka hria a chhiar a chhiar bak kha maw? A vaiin 50 vel bawr ni awm tak a ni a, khimi 50 khi kg an zan nge niang tih kha a ni. Rin aiin a tlem lo khawp mai a, a tam ang reng khawp mai a, umm a turu thei hle mai a, hei ti hianin Nagaland ah pawn an lo man a ni a, khimi khi an lo man chhun an lak nge ka hre lem lo va, an man nual tawng a, amaherawhchu Video in an cover lem lo ka hre lem lo va, engpawh ni se Burma atanga hetianga an rawn tawlh a hi hmun hrang hranga foreign lamah te pawh kal nasa a ni. Hmahni lawka Henry-a Hawng Zali Sawmli te pawh kha Mizoram an hralh tur te hi chu tam a nih ka ring lem lo, a bak kha hmun danga thawn chhuah leh chhawng tur a nih ka ring deuh a, a tam over bawk a. Tichuanin Tuna tawp berna atan Methamphetamine lam a ni a, Siachangkawn Lawngtlai District-a an man a kan en leh lawk ang. Thahnem tak mai an rawn keng a, chu chu Siaha atangin mi pakhat Phunthawng inti Myanmar miin a va la a, Siaha lama phurh tur a ni. Chu chu Siachangkawn Uele ten tukin zingdar hnih velah khan helai hmunah hian kan man a. Saw saw a damdawi phurh chu a ni. Sawmi bike sawn a phur a. A khi enge cement buara kan ti dawn mi hetiang sathei ipang kan ti ang chi kha a ni a. A va turu ve engzat nge leng ang tah hian a leng leh theuh lo maw? Bon tak a ni bon tak a ni. Uaile kumpuan te Siachangkawn uaile kumpuan te thawhrimna zarah ti hian kan han man a ni a ti hian Assam Rifle te nen Police te nen Siaha Assam Rifle te nen Police te nen ti hian kan buaipui chho mek a ni. A khai a buaithlak thin a ni. Engpawh ni ta sela a hmaa kan sawi deuh khanin Burma nena kan inrihna a kalkawng a ni miau a Mizoram hi chu Central lampang atanga kan hotute hianin Central India atang hianin hemi kan inkalpawhna Burma hi An hung tawp a nih loh chuan hung tawp pawh ni ta sela, eng emaw changa rawn kal tur chu awm ka ring tho a, mahse tun ang em em hi chuan a tam ka ring lem lo a. Social media atang te pawn an sawi a, an hung phui tawp a nih chuanin hei ai hi chuan a tlem deuh ang a, mahse an hung loh chhung zawng chu a rawn kal thla char char turah ngai ila tha awm e zawk a na. A chhan chu helam atangin sumdawnna a lo hmang A ruk a lo hman tum kha an awm reng bawk si a, khi lam atangin a rawn tawlh tha lo thei si lo a, khatiang kha Mizoram boruak awm dan chu ni a. Mi thenkhat chuanin Chhinlung chhuak thlangtla Mizorama awm tirh atangin vawiin ni 20 25 inkarah hian kum enzai nge liam tawh Burma ho khianin Mizoram tan hian thil tha engmah min la tihsak lo, kum eng emaw zat a liam tawh engmah min la tihsak lo chuvang chuanin kan hma an ngai lo a, min hmangaih lo bawk a. Kan chhiatna tur hlirin damdawi hmang te a min hrai hlum chimit vek an tum a ni tih te kha media lamah te chuan a ri nawk nawk mai a ni. Tichuan viewers ten tuna kan en zawng zawng kha eng nge ni kan hmuh dan comment section ah khanin kan lo sawi leh dawn nia. Khati zawng kha tun tuma kan en leh theih te ni leh rawh se.